Voina movie kanan turhi. Period epic film niin a film min chu. The Rise of the Genghis Khan ti ani. Mongols lalro pui ber Genghis Khan a chungchang ti lan na film ani. He film ti ra hian kum sang khat za som ko le pani ron langin. China mar thlang lampang chu Tangut Kingdomina a op be ram niin. Aram hingang che hi a op tu dynasty ming chu ania. Churama chuan Mongol nam rang te chengin. Chung nam te chuan a op bet tu lalte naw Dakhan an nei thawa. Ma se chung nam ho in kara chuan in huat na te. Thunai zauna in chuna te wang chuan. Nam rang in huat na wang chuan in do na te. Thina le thisen tam taka luang toa. Chumi wang chuan an ma ni phuar khom tu tur lal chak le ro pui tak chu an ma mo hle. Ti chuan Yasugai aron lang. Khothlang lama nam pakhat khan chu nia. Ti chuan Yasugai chu a ho mi pali ba ka a fa panei chun a ming Temujin ho chuan an chuaka. Temujin nu pui tur zong tura chuak niin. An kala mun tur an vathlen nu chuan. Temujin lo langin abula chuan mei cheno pang pakhat. A ming board chu aron kala. A hne na chuan a ming chu ron zotin Temujin pana hril nu chuan helai hmuna ron kal chante a hrila. Helai hmuna non kal chan le an ti turte board in a hriat nu chuan ama chu nu pui tura thlang tura tiin a kalta. Ma se pa chuan namchak le hoisen zo kami nu pui tura nei tira du thu chu hrilin. Ma se Temujin ina helai hmuna mi adu thu a hril chuan. Apa chuan helai hmuna mi chu Temujin du angai chuan nei chu arem tita. Amai ro chu athan ma chuan apa in mei cheno pangzinga kelian ber chu thlang tura tiin a chan chu mei che kelian le chak chuan mi pahlim na thlena tia ti chuan Temujin chuan tumange in board chu athlang tangeya ti chuan danang thlap chuan in neina chu kalpuin ma se kumngaral hnuwa che nu pangin anom theidona an kaliam ma chuan Temujin chuan aron le le vat tur tho chu board thrilin thilpe ka tan board chu thria pe boka Yasugai le hote chu an kholam pana an kal le hnu chuan cholin chulai hmun vela chuan an nam el puiber pakhat ni thin te chu an pialoka chuan an ron kala chachang reng lova anin mel reng lai chuan leilama tangin lalpa tan bong hute chu an ron hlana chu remna thilpek ti ron sain ani po chuan anwai nei that ber chu apelet velea Laliat sugaya thachang dol tu chuan chialo in tirma satura tin achan chu turte po an lo tel thei arin wang ani amai ro chu lalpa berhi miril ruzau takani wang chuan ringamin an bok nu teron pek chu a in tamaya chu chuan nampani in kara remna le muana athlen ngai turin angai bok ma se thui fen kal nu chuan lal ber pum chu aron na tari ri meile ti chuan al Yasugai chu asakora tang chuan tlatopin athizui ngal tamaya an hmel ma namte khan a in tura turan pulani ti chu achiang ta em mai ani mi pano pang Temujin chuan apa chu kal hnain akwa amai ro chu apa chu athito si ti chuan Mongol nam ho chuan an throi tu turlal khan chu mi chak le fing takani angaya wang chuan man mo taka lal khan dang tur chu an zon le ngal vat angai dona chumi hnu chuan Temujin le anuron langin apa lal Yasugaya thlana hun chu an manga an chungku hian ran tam tak le in tam tak nain amai ro chu lal kai zaweng tu Targutai chuan an nei ro hluta chu ron chu sakin anu thin rim chuan Temujin in apuitlim huna phubala lak ngei tur thu chu a hrila chu chunga izam hantum ma se a thleng ngei tura ngain Targutai chuan tha turin Temujin chu azonga amai ro chu Temujin chuan tolai lir ke alachan lo wang chuan lathat theilovin achan chu an hnam dana chuan no pangan tha thian lo wang ania Temujin chu him theilovin amai ro chu Targutai chuan thatle turin thlasik le peka aron kir le tur thu chu a hrila thlasik hun chu ron thleng lein thlan tur dang nei tolo wang chuan Temujin chu atan bota Temujin chuan apan pathian tengri chungchanga soikha rerangin puingai ta puitu pathian ani thua hril awang chuan chulam pan tur chuan tlanglam chu apan ta ma se lui khal to a chuan tlapal hlovin athiman te uhlea amai ro chu vanei thlak takin ama ang chia no pang jamu kha chuan ron chan chuakin aina chuna hroi hong vea naumi pa nain Temujin chu ei turte an peya achan chuwa wanga lom thu te hrilin unawa in siam tumin an thisen chu bok nute a chuan an fartira an injui ta boka chu chuan unawa ni na chu nem het turan ngai MGK le Megan Fox sang chia thildang dai tak te ve thin ani ti na ni chu tin atu ka chuan Targutai le apolte ho chuan
tamujin chu ron man lein an roi bo le tangala tamujin tha chu athil tumber lo la ni rengin akut phur lom chung chuan an kholam chu an pan puita ma se tamujin chuan a mai kha no la thang vak lovin a him le theita ma se thanlen ma chu chulai hmuna chuan salang chu na tang don ta putar ngil nei tak pakhat chuan tamujin chu ni tin ron thrai thinin thakhat ral nu chuan tamujin chu an te tir le a ma se la tling theita chuang lo chuti lai tak chuan ro chu ron sur thut main mi song song chuan anin lam chu an pan ta chu putar chuan rem changa lain tamujin chu chulai hmuna tang tlan chuak thei tur chu na puita thingmanga ngong chebet la chung chuan tlanin tlanglama chu na kal le ta chuta chuan pathian hne na chuan tong train tron puina di lai tak chuan apia sihal pakhat chu aron lang ta thut mai chuti lai tak chuan a ngonga thilom po chu atla ve ta mak maya chu ngong kol la ka ta chu azalen theile ta ti chuan kum sang khat za somret paruk ronin herin tamujin po puitling pa ngai lo ni vele ta ma se targuta ya tha tumna la ka ta chu tlan chiat reng langa in chumini chuan anron man le ta hlau mai kholama chuan hroin a ngong chu a mang bok khanan phuar sak le ta tun tum chu puitling ani to wang chuan atan dam kho chuna chan satlem to hlea ti chuan targuta ron kalin a hne na chuan dam kho chuak tura ngen turin atia amai ro chu tamujin mani to ka inring tok le pa in te ve tak chuan adu hau lo mai targutai thung chuan that mai lova zoi na tur chunga thi tur thu chu a hrila ano panglaya putar hrai tu bok khan ron hrai lein a hne na chuan targutai le midang ho chunga phuba ala le don ani pon ani chu ngai dama zu ram turin atia azana chuan tamujin le targutai chau chu om dunin midang hoero an thom hrelovin an no hlim hlum hlea chu rem chang alain tamujin chuan targutai chu athing kol ba mang chuan a that tamaya ti chuan man mo taka chulai hmuna tang chuan tlan chuak ngalin amai ro chu akal san tak an hnam kha ama nge chu khan lal ni tur chuan an ti tluta ma se chu mi ma chuan anu pui tur kha roi ho ngain kumkwani nuwa akal le masak ber khani in board po chu nula fing hoisen le mel thatak lo ni toin tin tamujin hne na chuan khang hun zozai po khan atan ri nom takin nupui tura aron roi hun chu alo nga reng thu te a hrila chumi wang chuan tamujin po lom hlein anu hne na mal somna la tur chuan an kal le ta anu le unau nu ten kum tam tak an lo hmu to lo wang chuan lom hlein chuta tanga thakhat chung te meu chu an chung kwa chuan hlim le lom takin an cheng hova anin kara in hmanga ina po chu zual zelin amai ro chu zan khat chu anin chu run tu ron om hlau main chung mi te ho chu mergit nam ten nia ama khan temujin pa khan anu hi merkit lal chung ko tanga alo ruk chua sak to wang niin phubala tura ron kal niin bor chu an ruk tum berania apa tiang chia tortiran tum ve wang ani ti chuan van doi thlak takin tamujin chu thalin hnunga kapin anu pui board po lal mei ni tur chuan an throi le tanghala ti chuan tamujin po ron tha chho velein anu pui chu roi kir le ngai angai ni ti chu a hria ama maya theidon lo wang chuan a unau pa jammu ka lam chu awa belta jammu ka po chu khan lo ni vein lal chak le hoisen takania amai ro chu machopanga em wang chuan kum khat nu ba ka apui theilo tur thu chu hrila kum khat nu chu reila waron thleng vele ngal mein merkit nam ho nen chuan an do na satameya ti chuan merkit nami pa ho zong zong deuh tho chu that chimit vekin an rote an lak khom saka ti chuan anu pui rai lai board zong tur chuna chuak ta hala board po chuna bula lo om chu lo that vein tamujin ne na anin mule chon hlim hlea tin afa pai lai mek chu afa ni thu te an hria chon hu phei chuan an lom hle azana chuan an chakna te lomin tuna chuan tamujin chu nam ni le zui tu tam tak anei ta an ro hluruk te chu atani vek thu hrilin amai ro chu tamujin chuan za somba galak lo tur thu hrilin abak zong chu sipai ho in semtira tin nuna chan sipai ho chung phei chu thil tam tak pein chunga thil ti dan vel jumuka sipai lal pahnin an lo hriat chuan tamujin an nam chu an zui tu zok thu an hrilta alan dan chuan mongol ho hian lal khan dang chu an du huna an zui thaya jumuka po chuan an du dan chu remti ma se aril ru te te chuan in phatsan na lian tak ani na hria ni khat chu tamujina ho ta chuan ruk mang pakhatina an sakor te ruk lai chu an hmuwa danan tumna lama chuan van doi thlak takin an kap hlum ta hlau mai chuta chu mi chu tu dang ni lovin lal jumuka nawa lo ni reng maya chu thil jumuka na hriat chuan thisen hmanga unau pa nga alo siam na po chu thai chengalin
tamujin huat na le tha tum na chuan a khat ta ti chuan nam dang te ho nen chuan tangtlangin tamujin laka indo chu apuang ta tamujin po chuan thlantur dang nei to lo wang le sipai anin nga hlei hle ti po hrema se nu le nu naute akal botir nu chuan indo chu an puang ta an thei pato pin tangma se ato pa chuan man be ani ta thowa chu tiang thil chung chung po chuan jumuka chuan unau pa tein tamujin chu ala ko ta thowa ani chu a hmel mani toin ho hle ma se kong tam taka a unau pa ni na le a that na ta kha la thei hil bik lovin tamujin chu sungdong ho hne na chu na hral ta zoka ti chuan tamujin le chung sal ho chu mel tam tak ke a kal nga in ti chuan an khopui ber teng u dynasty khopui chu an panta ti chuan tamujin le midang ho chu chial ho tura le thei tura pho chu ani in dynasty upamin pakhat chuan tamujin chu le du ta hlau meile amai ro chu among pakhat chuan thuron pe in tamujin chu leilo tur le chial ho thatakani lo tur thu chu hrila tin ake po alen that lo thu chu hrilin an dynasty ro pui tak topna thlen tu turani merin thu te chu hrila ma se leitum tu pa chuan athu soi chu enga ma ngai lovin tamujin chu aleilui te thawa ti chuan tamujin chu mi te hmu nom ti tur le no pang en nom ni tur chuan pindan langtlang thaya chuan dania tin puithiam pa khan ni tin ron tlo thinin a hne na chuan ngai dama ron dil thina tamujin nen chuan inrem siam na nein anu pui thi chu pe in ani chu zon chua sak turin ange na ti chuan a huna lo thlen huna tlang chi pa an monastery chu ati chiat lo tur thu tiama ti chuan board zong tur chuan chuak ngalin ma se thalera chuan alu haya wang chuan tluina thi tang hala wa nei thlak takin a thiken lai chu board tak me chuan ron hmuin ata ngai ni thu chu a hreta tina pasal chu aladam nge ni ti a hriat nu chuan zong turin khopui lam chu apanta ti chuna pasal tamujin omna po chu midang ho zara chuan hril ngai mi alovina mutawata achumi zan la la chuan guard ho te chu bumin tamujin ho chuan an tlan chuak tang hal vata tamujin chuan a fapa a hmule chu nuam ti hlein fanuno pangpo alo nei renga ni ti a hriat phei chuan a lom ril ru hleya ti chuan a fa te tan po pasal dang nei mei lova rinom taka alo la nga renga wang chuan tamujin chu board laka chuan lomin a hmangai na azwal hleya apa ni thu te anin hril hnu chuan an chung ko chuan hlim takin anin lam chu an pan le ta thlakhat chung vel zet chu tu dang ngai mi alovin chung ko hlim tak ni in nuam an ti hlom hleya ni khat chu board chuan a hne na chuan mongol nam rang rang ho chu anin anvek thu te mi som le mi thabak ti thinan nei lo thu te hrilin chu chuan tamujin a ril ruwa chuan thil lian tham tak tuin man hmo tak chu nakal tang hala chuti chuan mongol nam ho chu a thei anga tam nam rang rang chu phuar khom veka athun hoya da in lal ram ro pui tak din chu atum ta athil tu ma chuan nam khat po tha chimit vek ngai ma se anung tol lo tur thu te chuta chuan dan pathum bo chiat thiang lo omin chung te chu no pang le mei chia tu ma tha lo tur mel ma te atop thlenga bei tur ti chuna pathum na rorel tu khan te thu chu zom tur ti ania ti chuan kum sang khat za som ko paruk ron langin atumangei chuan mongol sipai chakle ro pui tak dinin nam tam taka zoma athun hoya da afek boka ti chuan nam le ram ro pui tak chu adin theita ti chuan emperor ro pui tak ni turin akong dal tu thil pakhat chi om toin chung ho chu jumuka le a hote nin ani po chuan nam tam tak le sipai ro pui tak chu adina voini hian an unau chuan indona ro pui le rap thlak tak mei chu tran turin anin beidon ta jamuka chuna ho khat te chu beitur chuan thu peta tamujin thung chuan fing taka ro relin chumi wang chuan jamuka thui hroi le asipai ho te chu tam takan thia darkar tam tak indona tol zola chuanin bei hnuin tamujin le ho te chuan hne na changin jamuka ho te le ama ngei chu an manta tamujin chuan chung ho chu that mai lovin ama zui tur le asipai ni tur chuna tita chumi wang chuan an ni ho po chu an lom hle ti chuan a hma putarama hrai thin tu kha advisor nin chumi hnu chuan jamuka chung thurel tur chuna kal le tangala an unau pahni chuan thudunin tiangdin huna ding turin an thil paltlang zong zong takha an soi duna jamuka chuan in chuang takin tunang chia adin huna ading ve ni chuan a hmel mapa chu a tha ngai tur thu hril ma se tamujin chu tiang mi ni velo achunga lo that thin to na wang tele a unau pa ni na wang chuan ani chu atlan bo theina hun pe in ani chu akal thei thu hrila a unau pa ni wang le sipai chak taka din theya wanga a chuan thu hrilin hadam le hlim le lom taka akal thei thu chu hrila
board le afa te po chu ron lang velein an chung ki min hun khata anom le theita tamujin po hlimin alom kher mai ato pa chuan kumsang khat zahni le paruk ron langin mongol nam zongjong khan alo ni ta lalchak ro pui le hoisen taknin ahminga Genghis Khan tinan phua athuti mange in Tengu dynasty chu siam thalein lalram ro pui tak chu dina ma se monastery chu puithiam ma in ti mange in azu avele ta chumi nu chuan Genghis Khan tamujin chu lalro pui le thilti thei ber ni chovin khovel history a lalram observe ber lo ni chovin khovel top ma chuan lalro pui le thilti thei ber tin Genghis Khan a ming chu adai le to don lovani